Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan movie hmuhnawm leh lungkuai tak The Light Between Ocean tih hi tawi kim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei leng u hmiang. December thla kum sangha zakua 18 a ni a. Indona hmun atanga let chiah Tom Sherbourne chuan Janus Island-a lighthouse keeper hna dilin relin a hnathawhna thar tur hmun lam chu a pan nghal a. Hna petu Mister Gracemark leh Ralph te inah chuan kalin Mister Gracemark-a fanu Isabel-i chuan a mit a la zui hle bawk a ni. Zanriah ei lai pawhin Tom leh Isabel-i te chu inmelh ru zuk zuk ringin Tom chuan a hna thar tur chu nuam a tih a rin thu te sawiin, Mipui zi hut hut hi ka ngaithei vak lo va, mahni chauh awm hi ka thlahlel ber a ni a ti vel a. Chumi hnu chuan a hnathawhna tur hmun thliar karah chuan dah zui niin thlahtute an kir leh hnu phei chuan Amah hual veltu tuipui chu thlir kualin i e tihpui tur tak ngial pawh an awm eih tawh lo va ni. Mahni chauha awm ruk ruk mai chu nuam tihna chen ngah viau mah se, khawhar thlak erawh a ti ve thin hle. Thla thum hnuah chuan hna petute chuan rawn tlawhin amah hma chiah a thawkpa phei chu khawhar luat tuk vanga thla ruk lek hnua a intihhlum daih thu te chu an hrilh bawk a ni. Khawhar mi leh lunglen pena mi tan chuan a hnathawh mek chu thawh ve chi zia zang a ni miah lo tihna a ni. Nikhat chu Toma chu khuaah lutin Mister Gracemark-a te chhungkua chu a tlawh leh a. Isabel-i nen pawh inpawh phah leh sawtin an leng dun ta vel a. An chhungkaw chanchin leh thil dang dang te sawi a an titi laiin Isabel-i chuan min nei daih la, i bulah min hruai ve anga Dan pawhin a phal vek tho va a ti vel a. A rilru tak chuan Toma chu lawm hle mah se, fiamthu-ah laksak daih thungin Lighthouse-a a kir leh hnuah erawh Isabel-i tan chuan lehkha thawn ziak kur nghal nguaiin a lehkha thawn dawng Isabel-i pawhin chhang let ve nghalin a thlalak te chu a thawn tel bawk a. Chutia lehkha thawn hmanga hmangaih biah thu an inhlan chian tak hnu chuan Toma pawhin inneihpuiah sawm nghalin Isabel-i pawhin a yes rang ngei mai. Tluang taka inneiin Mister Gracemark pawhin thusawina hun teh neiin nuam leh hlim taka an inneih zawh hnu chuan Tom-a awmna lamah chuan cheng dun tawh turin an kal zui ta a ni. Inhmu hlei thei lo lungleng taka awm hrep hnua innei ta tih takah an han cheng dun ta chu an hlimin an tlei dun thin ngei mai. Mahni chauha khawhar taka awm thin Toma hringnun pawh chu Isabel-i chuan rawn ti famkimin hlimna vawr tawp a tawng hial awm asin. Reilote hnuah chuan Isabel-i pawh raiin an hlim nupa ngei mai. Nikhat chu thlipui na tak thawkin Toma chu Lighthouse-ah a awm a ngai a, inchhunga awm Isabel-i lah chuan nau a lo chhiat fel der mai. A rilru na tih vak ngaihna hre bawk si lo chu a pasal hmu tura kal nghalin Inchhung lama kawngka a kalh tlat avang leh thlipui thawm a nat em avangin Toma lah chuan a thawm chu a lo la hre thei lo zui a, a zing haw tur chuan a hmu ve chiah a ni. An hun tawn hreawm tak chuan an nupa a bik takin Isabel-i chu a nghawng na em em a, doctor koh pawh duh lovin Naute awm tawh chuang hleinem tiin a chang tlat mai bawk a ni. Thliar karah chuan mi thar hmel a hmuh avangin a pasalin doctor a koh luih sak hram emaw ti Isabel-i lah chu a la thinrim phah zui. Mahse doctor lam ni lovin music ngaina thin tak Isabel-i tan piano a siam that tir lek zawk chu lo niin chu chuan a rilru hahna leh inngaihtuah bing lutuk thin pawh chu a tih ziaawm phah theih a beisei bawk a ni. Hemi hnu hian an nupa kar boruak pawh chu tha chho leh tawhin reilote hnuah chuan Isabel-i pawh a rai leh ta hlauh mai. Mahse an hlim hun chhung erawh a reilo leh pek hle. Piano a tum laiin Isabel-i chuan nau a chhiat leh dawn a ni tih hrethiamin a buai zo ta vek mai. Tawm a mang ang tih vak ngaihna hre lo pawhin enge tih sak theih che ka nei em a ti chung mai. Mahse khua nu ruat chu tu dan theih mah va ni suh. A vawi hnih nan naute chu an chan leh ta. Isabel-i pawhin depression neih phah tawhin a rilru hreawm lutuk chuan mu leh mal pawh a nei thei tawh lo. Mahse ni khat chu Toma chuan tuipuiah chuan car tu nei lo lawng hmu thutin an han en chian nak chuan thi ngei tawh a lang pa pakhat leh naute sen an lo chuang reng mai. A fate a channa avanga rilru hreawm lutuk Isabel-i chu naute hmel a hmuh chuan a zo vekin a pawm nghal hmak a, bualfaiin thuamhnaw thar te a hak tir nghal mawlh mawlh a. A hmel en reng reng pawhin a hlim a ni tih chu hai theih a ni mawlh lo. Toman thuneitu lam hnena report a duh thu a sawi te chu hnial kalh nghalin tuma hnena report lo turin a ti nghal hmak mai. Mahse Toma erawh a awm a nuam thei miah lo. Thil thleng chu ngawih boh pui chi nia a hriat loh rualin naute vanga a nupui hlim hmel erawh lak bo sak a hreh ve tho bawk si. Isabel-i pawhin a pasal rilru chu hmin sak ngei tumin mi zawng zawngin ka rai tih an hria a, mahse nau ka chhia tih hi an hre tel hleinem. He naute hi kan fa chu a ni mai lawm. Mipa ruang pawh kha tuma hriat lovin kan phum bo hmak anga a ti a. Toma erawh a hmin ve zan thei lo. Report phut ila naute chu fa atan kan la mai dawn alawm ti ve ngial mah se, thuneitute chuan heng tiang thliar kar tuma chen lohna, school emaw hospital tak ngial pawh awm lohna hmuna chen tir tur hian fa min lak tir duh hauh lovang. Police hnenah chuan report ila fahra inah an dah daih dawn asin. Fa neih kan chak dun thin em kha, tun hi kan tana hun tha chu a ni mai tiin Isabel-i chuan chan a khawh ve tlat si. Hei vang hian Tom pawhin a nupui ruahmanna chu pawmsak ta thlawtin naute pa ni awm tak ruang pawh chu a phum bo zui ta hmiah mai le. Finfiahna awm thei tur ang ang te chu thai bo zuiin naute an chhan lawng atanga naute lawm a chhar erawh a dah tha zui thung a. Chumi hnu chuan an naute thi hnuhnung zawk tana an kraws dah pawh chu pawt phawiin Reilote hnuah chuan Isabel-i chhungte pawh chu rawn lang ve nghalin an lawm tlang ngei mai. Naute hming atan chuan Lucy tih phuahin Toma chhar naute lawmte pawh chu an khalh tir ve thin a. Tuma chanpui hauh lova lighthouse a cheng chunga tluang taka nau a neih thei vang chuan Isabel-i pawh khaw lamah chuan lar ve hatin celeb pate a ni ringawt tawh. An nupa chuan Lucy chu tha taka enkawl chhovin a duat lah an duat na rawh e. Ngaihsakna leh hmangaihna tinreng a vurin an fanu tak tak angin an ngai nghet hmiah tawh a ni. Mister Grace Mark-a te chhungkua pawhin Lucy chu an tunu dik tak emaw tiin an hmangaih rum rut mai a. Mahse ni khat chu Lucy baptisma chantir tuma biakina an kalnah chuan biakin bul thlanmualah Toma chuan nu pakhat thlanlung hmaa lungchhe taka a zai rat rat chu hmuhin pa fa Frank leh Grace Ronfeld te thla niin tuipuia thi nia rin an nih thu te chu a lo inziak bawk a. Chutah chiah chuan Tom pawhin fanu anga an lak tak Lucy leh a pa thlan ngei a ni tih chu hrethiam nghalin hrehawm a ti hle. Lucy-in baptisma a chan lai pawhin engmah dang a ngaihtuah thei tawh lo. Thlahna a hmuh hmeichhe nu chanchin te chu a pu zawn hnen atanga hre zuiin a hming chu Hannah a nih thu te, a pa mi hausa zet duh loh zawng German pa Frank-a chu pasalah neiin zan khat chu German mi a nih vanga hawtute chuan beih an rawn tum tih hriain Frank-a mang ang chuan a thisen zawmpui a fanu Grace-i chu hruaiin lawng hmangin tlanbopui a tum a. Mahse hmuh zui an nih tak lo vangin thi a ngaih tawh an nih dan te thleng chuan a hre ta vek a. Chung thu a hriat hnuah ngat phei chuan Toma chuan awm mai mai harsa a ti ngawih ngawih tawh a, inthiam lohna hlirin a khat tawh a ni. Chutih mek lai chuan a pasal leh a fanu te la sun zo thei lo. Hanai chuan lehkha thawn dawngin lehkhaah chuan a pasal Frank-a chu thlamuang taka a chawlh hahdam tawh thu leh a fanu Grace-i pawhin Chhungkaw thar tha tak a neih tawh thu te chu a lo inziak a ni. He lehkha thawn hi hahdam taka Hanai a awm theih nana Toma ziah ni mah se Hanai erawh a buai zual sauh thung. Police hnenah a kal nghal a, mahse hnuchhui tur a awm lo vangin Police te pawhin han tih vak ngaihna an hre chuang lo va ni. Hanai pa pawhin a fanu dinhmun chu lei natin Police tea innghah ai chuan tiin a tunu hmuh saktu emaw a chin hre thei tan lawmman sumfai thahnem tak tawktarin hriattirna a tihchhuah phah hial mai. Hanai chuan Frank-a nena an intawn dan te chu ngaihtuah zuiin khatih lai chang tawh khan German mi a nih avangin Frank-a chuan mil lotu a ngahsa tawh hrim hrim a. Mahse Hanai erawhin a duh loh phah ve hauh lo thung a, pasal a neih pawh a duh, a pa rem ti lo chung chu nei luiin chhungkua an din dun ta a. Fanu duhawm tak neiin tunah Lucy lo ni ta, Grace-i hi an nei ta bawk a ni. Lehlamah Lucy pawh Tom leh Isabel te chuan tha taka enkawl chho zelin hmeichhe naupang fel tak a ni ve tawh a. Tom-a te nupa pawhin hlimpui tak zetin an tan chuan an neih chhun, an hlimna leh lawmna an engkim a ni tawh. Lighthouse kum sawmli tlin lawmna party-ah chuan Tom-a te chhungkua chu tel ve tura sawm an nih angin an kal ve a. Chu hmunah chuan Hanai bakah a leizawn nu Gwen te bakah Lighthouse tana inseng so nasa leh thaw hlawk ber tih theih a pa Mister Pott pawh tel vein chu hmuna thawk mek a nih avangin Toma pawh chu thusawiina hun pek ve a ni a. Hanai hmel chu a hmuh theih reng avangin Toma erawhin insum har a ti thin viau mai. Chutah le Hanai chuan Lucy chu hmu ve tain thlirnin har a ti hle. Toma te nen chuan titi hovin Gwen chuan a laizawn nuin tuipuia a pasal leh a fanu a chan dan lungchhia thlak tak te chu hrilh vein chu veleh Isabel-i pawhin an fanu Lucy chu Hanai fanu bo kha a ni tih hrethiam ve chiahin a â lo chauh a ni ber mai. Rilru nuam thei tawh lo leh Hanai lainat bawk si, Toma hreawm ti lutuk chuan a nupui chu hmuhin thu dik tak chu sawi chhuah tawh a duh tak zet a. Isabel erawh changkhaw leh tlat tawhin, A tlai lutuk tawh, Lucy tan chuan kei hi a nu ka ni tawh, a ti bur mai bawk si. Hanai zan muhil thei lo pawhin pawn lamah chuan thawm hriain, pawna a va chhuah chuan a fanu bo ta, Grace-i lawm ngei mai kha lo niin. Toma te chhungkua in thliarkar lam an pan let leh laiin Hanai erawhin a thil dawn chu police hnenah kalpui lehin anni lam pawhin hmuchhui hna chu an chan ve ta nghal a. Chu nau lawm chin hre theitu tan pawisa tam tham tak pek an tiam thu an ti chhuak chuai chuai bawk a ni. Hetah chiah hian Toma inthiam thei lo pawhin Police ho chu thliar karah ko ta nge nge in a nupui hnenah chuan a maw engkim ka phur vek ang, ka ngawi reng thei tawh ngang lo a ni a ti a. Isabel-i erawh a thinrim hle. Mahse Tom chuan thuthlukna a lo siam fel tawh si a ni. Police te pawh chu rawn thlengin Hanai hnenah he nau lawm rawn thawntu hi kum thum liam ta a Hanai hnena lehkha thawn thawntu tho kha a ni tih kan chiang hle an ti a. Engmah hre ve lo Isabel-i chu a hawi hai ngei mai. Toma leh Police te an inbiak laiin Isabel-i erawhin pawnah Lucy chu a awmpui thung a, a lak atanga lak hran a ni thuai tur chu a ngai ngam mawlh lo a ni. Lehlamah Tom pawhin Frank-a a phumna hmun te chu kawh hmuhin reilote hnuah chuan man a ni ta. Isabel-i lah chuan Lucy chu a la pawm bet tlat mai. Police ten Grace-i a ni ngei em tih chian nana exam a nih hnuah a nu kuta hlan a nih tur thu an sawi te chuan a lung tichhiahin a chap nghal par mai. A lak atanga Lucy an lak hran chiah phei chuan lusun ang mai awmin a chap nasa hle a ni. Toma pawh chu thu zawh fiah nghal char char niin a mawh engkim a lak vek avang leh ama idea ang veka a sawi avang chuan a nupui Isabel-i pawh chu man a ni ve ta lo hlauh va. A chhan chu a pasal thil tihsual avanga a nupui hrem tel ve kher chu ngai an ti lem lo va ni. Lehlamah lah Lucy pawhin a nu anga a ngaih ngheh hmiah tawh Isabel-i chu ngai em emin tlan bo a tum reng mai a. A nu tak tak Hanai nen chuan an in um kawi zak zak reng mai. Isabel-i rilru na thinrim bawk si phei chuan a pasal Toma chu a haw hlur tawh a, ngaihdam pawh a tum tawh lo. Isabel-i pa thianpa leh Toma hna petu Ralph pawhin Toma'n amah chiah a tuar bik chu fair a ti vak lo. Mahse a nupui tal hum theih chu Toma duhthusam a ni thung si a ni. Isabel-i lah chuan a pasal Toma lehkha thawn thawn te chu chhiar pawh chhiar peih lovin a haw hlur tawh a. Nikhat chu Lucy hmu thutin an inngai lutuk chu an inpawm nghal thlawp. Lucy pawhin Nu, nu tia ko nghal chung chungin a ngai ve tak zet a ni tih chu Hanai te unau pawhin an hai mawlh lo. Mahse an nupa vanga a tawrhna zawng zawng tih avanga la thinrim reng a fanu meuh pawhin a hriat tawh loh phahna te an nih avang chuan Isabel-i phal lo chung a fanu chu chhuh luiin a chhuahpui zui nal nal. Hanai pawhin Toma chu jail-ah tlawh vein a thil tih chu a tih kherna chhan a zawt a, Ka thil tih kha ngaihdam chi pawh a ni lo tih ka hria, thil sual leh pawi tak ka ti a ni. Mahse ka nupui erawhin engmah thiam lohna a nei ve lo ania aw. Ka thu zawm ve mai a ni tia chhangin a nupui tan zah ngaihna a la dil sak hram a ni. Nikhat chu Hanai chuan Lucy chu a hmu zo ta reng reng lo mai a. Police lam pawh hriattir nghal niin. A awmna ber tura an rin Isabel-i te inah pawh chuan a awm tak miah lo vangin an mang ang tlang hle. Police leh mi tlawmngaite chuan phek zawn ta tawpin jail a tang mek tawm pawhin Lucy bo thu chu lo hre vein engmah a tih theih lo vangin a insawh a insawh ringawt mai. Tuipui lamah chuan naute lem hmuh a nih avangin Hanai pawh a mang ang hle. Chawngchaia Pathian auvin a fanu chu dam taka awmtir hram turin a ngen ngawih ngawih a ni. Vanneihthlak takin Lucy pawh chu tuipui kamah bawk hmuh ni leh hlauvin a lan danah chuan a nu leh pa anga a ngaihtawm leh Isabel-i te nena an chen hona Lighthouse-ah khan kal ve a tum hi a lo ni. Hanai pawhin a fanu pian hlima Frank-a thusawi chu ngaihtuah chhuakin, Pa tha leh rilru tluang tak Frank khan huatna hi mihring min ti chhe theitu kan hmelma lian ber a ni a, chuvangin tumah haw lovin ngaihdam an ngaihnaah chuan kan ngaidam zel tur a ni a ti thin a ni. Isabel-i leh a nute pawh chu titi dunin a nu chuan a pasal Toma chu a tlai hma ngei a, ngaidam tura tiin mipa tha tak a ni tih te chu nang pawhin i hriat chian em kha a ti. Chutih lai tak chuan Hannah-in kawngka rawn kikin Isabel-i hnenah chuan Ka fanu tel lo hian ka awm thei lo. Mahse nizan atang khan ka fanu hi ka ta a ni tawh lo tih ka hre chiang tawh a ni. Ani chuan nangmah hi a nuah a ngai che a, a hmangaih che a ni. Ka duh chu i pasal tawma doda zawng hian i ka ang la, jail pangaia dah luh a thiam loh chantir a nih ve leh ka fanu chu i kutah ka hlan dawn che nia a ti a. Hei vang hian Isabel-i pawhin a pasal kalh zawnga thu sawiin naute pa Frank-a an hmuh lai khan a la dam thu leh Toma thah a nih thu te chu a sawi ta a ni. Tunah zet chuan naupang ruk buai thubuai mai ni tawh lo, tual thah thubuai hial te pawh a neih tel tak avangin Toma chung chu a pik zual ta hle. A nupui tan chuan lehkha thawn hnuhnung ziakin thu dik a sawi chhuah avanga a inchhir miah loh thu leh a hmangaih thu te, a thil tihah chuan huatna pakhat mah a nei loh thu te chu a la hrilh hram a ni. A pasal thi mai tur ngaingam leh thei si lo Isabel-i chu hmanhmawh takin court-ah chuan a kal nghal a. Engkim puangin a tirah naute enkawl duhtu leh a pasal khap daitu zawk pawh amah vek a nih thu chu a sawi leh ta vek a ni. An thu hriat chu police te chuan Hanai hrilh chhawng ve lehin Toma te nupa chu jail-ah an tang ngeiin a rinawm. Mahse mak tak maiin a pasalin ngaihdamna nun neih hlut zia a hrilh fo thinna te chuan Hanai rilru hnehin Toma te nupa chu a ngaidam leh ta zawk a ni. Hemi hnu hian Lucy chu Hanai bula awm chhun zawmin a pu Mister Pawt pawhin a duat hle a ni. Kum sangha zakua 50 August thla a ni a, Isabel-i chu natna khumah muiin a damlo nasa hle a, a natna chuan hnehin a boral ta nge nge. Toma chu amah chiah a khawsa zuiin nikhat chu nuva lai hmeltha tak chuan rawn tlawh thutin Toma phei chuan tunge a nih a lo hre lawk lo. Mahse an fanu Lucy nge kha lo niin a fapa Christopher pawh rawn hruai tel vein a tet laia an enkawlna leh an hmangaihna zawng zawng te avang chuan lawmthu a hrilh zui ta a ni. Toma chuan Isabel-in a tana lehkha thawn hnuhnung a ziah te chu pein an chhiar chiah mai chu Lucy pawhin insum har a ti ve hle. A sen tet atanga hmeichhe naupang fel tak a nih tawh hnu thlenga hmangaih taka enkawltu Isabel-i hlut zia pawh a hre chhuak thar ngeiin a rinawm a ni. Tom pawhin Lucy fapa chu hmangaih taka pawm zui vawng vawngin Lucy chuan Ka fapa nen hian tun atang chuan kan lo tlawh zut reng tawh thin dawn che nia tiin a tlan liam san ta vuah vuah mai a, a hmuh theih tawp thleng Toma chuan a thlir zui ve vang vang bawk a ni. Awle, engpawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thleng a mi lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a, video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te Inzavaiin hman nuam, mangtha, mutui leh vek ule.